Hmeichhe tleirawl mitdel pakhat hi a awm a, a mitdel avang chuan amah leh amah chu a inhaw em em mai a, a bialpa tih chauh lo chu mi reng reng pawh a haw vek mai a ni. A bialpa chu a bulah chuan tap chawtin duat takin a enkawl thin a, chu hmeichhe tleirawl chuan khawvel eng hi hmu thei se chu a bialpa chu Pasal atana a neih tur thu a sawi thin a ni. Ni khat chu tu emaw hian a mit a pe hlauh mai a, chumi hmang chuan khaw eng a hmu ve thei ta a. A bialpa hmel pawh chu a hmu thei ta a. A bialpa chuan, Tunah chuan khawvel eng i lo hmu thei ta, min nei duh ang em? tiin a zawt a. A bialpa chu a mit a del ve tho tih a hmuh chuan pasal atana nei duh leh ta lo va, a bialpa chu mittui tla chungin a kal bo ta a ni. Chumi hnuah chuan hmeichhe hnenah chuan lehkha a rawn thawn a, Duh tak, ka mit pek che kha lo enkawl tha ang che aw. Harsatna leh manganna i tawh laia tanpuitu che kha i hre reng lo palh hlauh ange aw.